thing ki dawn hian thing awm dan leh a zar awm dan hi hriat chian a ngai em mai a tun hnaiah pawh mi tam tak intih balhna a thleng tawh thin a chuwangin chainsaw hmanga thing kan kip dawn nih chuan a dawp dan te leh a thing awm dan leh zar awm dan te ngul taka kan zirchian a pawimawh hle a ni tianga kan zirchian chuan chet sual theihna kawng hrang hrang laka kan him thei dawn a ni thing lian kih dawn chuan fim khur hi a ngai khawp mai a chuwang chuanin a fim khur theih ang bera chet thin tur a ni Tudon lom.